Instruction te kha mumal takin min pe lo a, document kha kan submit lo tawp pawh a ni lo a, min reject chhanah khan slot slot tinah khan submit na tur a awm a, mark sheet and certificate tih turah te khan mark sheet kha kan lo submit a, pakhat kha kan submit ve leh khan a pahnihna submit na tur kha a in lock ta daih a ni, kha khan kan duh vang reng ni loin others ah submit Submit tur tih instruction te pawh a awm bawk si lo a, a ni lo pawn pdf ina submit tur tih te pawh kha instruction engmah a awm si lo a, kha kha kan duh vang ni bik loin kan lo submit kim lo palh ta a, khami chungchang kha a ni deuh ber a, zirlai tena kan tawh dân chu chu chumi mai bakah documents kha min a khawl ina lo verify na khan hetah MPSC lam hotute kan zuk dawrna ah pawn Document pathum chiah lo ri thu kha an khawl khan min hrilh a, an portal khan. Chu chu valid list ah te min chhuah vek a, a then phei chu hna exam thenkhatah chuan physical verification, physical efficiency test te, physical measurement te ngai te a nia, khatiangah te khan min palh tlang tir vek a. Written thleng thlengin tikhan a then chu kan thu hlawm a, khatia kan thu vek tawh hnuah khan written result an rawn ti chhuak ta, kan hming a lang ve si lo kha mark ti tha niin kan inhre si a, kan zuk ngaihven ta a, chuan khami kan zuk ngaihven hnu khan controller ngei hian a written mark chu in pha ngei a nih hi, amaherawh chu in document vangin reject an nih hi tih kha kan lo dawng ta a, a pawi kan ti tak zet a. Chuti chu ngatinge hriattir kan nih loh le reject kan nih tal pawh hi min hriattir ve seng chuan kan hna apply nikum atang tawh khan kan insiam tha nghal anga tun thleng tuna kan up kan exam leh tur thleng thleng hian a nghawng lo tur a nia khami a victim ta kha chuan hriatthiam kha har leh a kan CM ina kan CM zahawm takin a rawn sawi pawh khan hemi portal 2.0 chungchang pawh hi a rawn address chiang hle a. Khata document zawng zawng te kha lo check vek tur a nia tih khan a sawi chiang hle a, kan lo ngaithla theuhin a rinawm a. Amaherawh chu khata victim ta khan an lo check vek si lo takah chuan an indaih lo vang tih khan ta khata a victim ho ta khan an check vek hman loh vanga hetia kan hna hmuh tur ang te kan join theih loh na chhan a nihna kha a tuar te ta khan solution kha min siam min sawi sak bawk si lo a. A rawn address ringawt kha a ni a, kha kha keimahni tan khan a solution kha min min siam sak se kan ti ngawt mai a, kan duh dan berah chuan tuna document vanga reject ho hi submit kim lo pawh kan nih loh avangin physical verification hetah screening te min neihpui se, document lo keng ru hetah kan nei dawn a nia tih kha min tihpui se, chu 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 portal 2.0 hnuah chuan kan neihpui tawh ngai lo an ti a, mahse Assistant leh UDC exam ah te pawn an lo an lo neihpui leh vek tho sia, MES ah te pawh khan an lo neihpui leh vek tho sia, hei hian kan dikna hei ah zirlai te kha equal opportunity kha min pe lo tih kha a chiang lutuk a, hei hian ah rilru a tinna em em mai a, inziak tling harsa taka inziak tling ve ta chuan duh duh huna inziah thlin theih kha a ni bik chuang bawk si lo a, chuan tuna kan ngen ber chu tuna kan documents hi. Kan upload tha vek tawh a, aspirants tam tak hian upload tha tawh te hi min lo pawm sak a, tuna interview la la nei leh tur ang te written result la chhuak lo atangin a ni chu tuna kan appointment an lo pek tawh sa kha chu engmah va tih buai emaw tuna kha candidates te khan kan duh lo hrim hrim a, appointment la pek loh mai bakah written result la chhuak lo atang hian insiam tha ila kan document te lo pawm sak se. Chuan kan apply tawh sa kan la exam loh thleng te pawh khan min lo pawm sak hram se tiin kan ngen tak meuh meuh a ni MPSC lam kha hei kan buaina ber chu a ni e ka lawm e. A lawm chang vanga document submit kim lo kim lo palh kan submit thei lo te pawh a ni ang chu khami vanga buaina zing buaina nei te zinga mi pakhat mai kha ka nia mi tam tak kan awm a hetianga buai buai hi Inhriat theih chinah hian tunah mi zaruk chuang kan awm tawh a, chumi lo pawh la inhre lo, hei tling hnai vai lo ti mai ang, la inhre lo kha tam tak an la awmin a rinawm a, sang chuang chu kan ni dawn chiangin a rinawm a ni. Chuta kan thil duh ber chu tuna kan document submit thar te hi min lo pawm sak se, written result la chhuak lo leh kan exam tura kan apply tawh hma bakah hian chu chu kan duh ber a ni mai a, thil harsa lutuk a nihna rinawm lo a. Application an pek tawh sa hna tibuai tur ang zawng te MPSC in a thu rawn chhuah te kha thil dik lo hul hual a nia. Khatiang kha tihbuai kha kan va tum lo hrim hrim khatianga an lo appointment an lo pek sa vek tawh kha chu khatiang khan kal ta law law se tih te pawn buai buaina thlen loh zawk nan te pawn kan ngen kan duh a candidates tam zawk chuan. Tih buai kha kan tum lo a ni tih kha ka rawn sawi duh a nia. Chuan awmzia berah chuan document kan upload kha portal khan ih a lo read a, valid reject list hi a awm a awm a, a awm thin a, valid list ah kan awm ta vek a ni. Valid list ah min chhuah tir vek a, kan document kan submit kim lo nih chuan min lo reject se, hna kan exam lo anga document a kim lo ni tih kan inhria anga a dik ni mai tur kha valid list ah kan awm vek a, engkim kan paltlang hnu kan paltlang hnu khan written emaw written te chuan a thenah chuan hna exam thenkhatah chuan PET physical efficiency test tih ang te kan kan paltlang vek a, khang ho kan paltlang hnu vek a. Written kan tlin ve leh khan min reject ta daih kha interview tur khan a then phei chu written kan kan tling a reject kan ni tih pawh hriat tir kan ni lo a nia zuk in hai chawp controller bula zuk kal chawp a hei nga tinge kan lan ve lo le tih zuk zawt chawp a kha in hre chauh kha kan nia a Hriatthiam kha a har em em a ni. Zuk ngaihven lo ni la, inringhlel lo ni la, kan dam chhuk khan document vang khan a rukin min lo reject char char ang a, kan tling thei dawn lo tihna a ni a. Kha kha hriatthiam a har hle a ni. Awmzia chu reject lisa tal te kha chuan min dah se kan rilru a dam thiam deuh ang a, kan insiam tha vat ang a, tun kan buaina zawng zawng te hi kan pumpelh thei tur a nia. An ti bawk si lo lai kha kan buaina chu a ni ta a ni. Hei hi controller tam tak kan zuk. Biak hnu pawn min pawm sak lo tur tu kha min lo hrilh char char a, hei a tuartu nih loh chuan candidates te tan kha chuan hei lo hriat thiam har dawn ni, tuartu nih chiah hian rilru nat thlak zia leh lehkha zir te hi tunah kan exam turah hian kan tling dawn lo tih hre chiang rengin min pawm dawn lo tih hre chiang rengin lehkha zir tur chuan lehkha zir tui a har lutuk tling ngaihna awm chuang lo a, lehkha zir chu enge awmzia diam tih kha kan rilru khan a awm ve bawk a ni. Chuan chuvangin MPSC MPSC lam hi kan ngenna ang te kan document upload thar te hi min lo pawm sak a, offline a screening te a tul chuan min lo neipui se, document submit lo pawp pawh kan ni lo a, marksheet emaw certificate pakhat zawk zawk submit kan ni tho a, kan valid a ni tih kha a chiang a, chuan offline chuan physical verification chu min neipui se, chuta a kan document a dik lo emaw a nih chiang te chuan min paih zawk se chuan a hriatthiam awm deuh tur a nia, khami tur khan. Tuna MPSC hi kan lo nawr a ni tih kha ka rawn sawi ni e, ka lawm e.